Umm khutah khuanin Tlabung sangha man runpui nghakuai chiah vawiin lamah an nei a, chu chu an rawn zawn haw a, khuh vawiin hi April 28 2026 thaw leh ni a ni a, an rawn zawn haw chiang chiang mai tlai lam tunah hian dar nga leh minute li a ni aw en hnai deuh dawn ang aw umm e hei an sangha zawn hi an hliah tlat mai a khuh aw e khai va hlawhtling ve. Aw bye bye u bye bye u aw e khai turu ngang mai umm e nghakuai chiah a ni a hei nghakuai chiah an man pui telh telh khawp mai an man tha hle mai an ni hi Aizawl lam mite an niin kan hria a an hlawhtling hle mai a ni. Umm an lawmpui awm khawp mai hei kg eng emaw zat a ni dawn a zawt chhin teh ang. Aw kg 15 leh tlem kg 15 aia rit tihna a ni a lian ber kha kg zat nge hriat thei em? Aw e kg sawm a va tling teuh em kg kua leh zaruk sawm nga chin an han man a ni a pui telh telh tak a ni hei an zawn kual an zawn kual tawh mai ni nghathem tleng te pawh an man tel a nih khu pui khawp mai umm tlabung sangha man runpui ti hlawhtling tute an ni e aw hetah hian a chhuk thla dawn a ni.